tuntruma rongbola chanchin kan ngai thlak tur chu middle te tana beiseina ti Cameroon rama Cosmas le Apollinaire le Flora te chanchin ani West Africa na Cameroon rama khopuilian ber daula a rongbolna bei pui thlak tuma tirko Cosmas a ain bo se mek lai chuan beiselo tak hian middle nen anin tonglo maya chupa chuan Cosmas hnena nangma nuna ruam manna ti hlotlin tur inei don ani chuan middle te tan ani ngei tur ani atia chu thu chu aril ruwa acham zui tarenga chumi zan chuan amomanga chu middle pa nen chuan anloin bia a atuka chuan chumu mangle amania middle aton nen khan inzomna aneyangem le o ti in angai na takpo ashelova chu mini chuan beipui thlakna turata na ain bot se lain mi som chuangma middle hlir hi atonga chu mi zan chuan mumang nei le in khelna mual middle hlir khat mi puizinga hian alo oma an than har chuan pathian in middle te zinga rongbol turin akawaniang ti hriatna aneita ani chutiang thil thlen hun chu kumsang ni som pali kha ani a tuna hian Cosmas chuan middle zathum somnga lai en kol tameka an hna thu ashil thina ni Bible zirtir thina thian komle zirna lama an mamote angai to sakboka mi engemaw za chuan baptisma an changto a chung zinga mi pahnih chanchin chu kan ngai thlazui don ani Apollinaire hi French car siamna hmuna kumsom ni don chu mechanic na athoka kumsangka zakwa somkwa tangkhan itlama harsat na ane tana zoin akomu afialo tiala kumsang ni pali pheiga chuan khomu theilovin atnapo achanta ani ina thu in ahun tamjok chu radio ngai thlak nan amanga sabat lai khat chu ti ziak ani it is written the 7-day Adventist thupon chua chu angai thlafu hlau maya Cosmas chuan darkar khat program middle te puala thu asoya Cosmas chuan athu soi ngai thatu te chu sabat chommalama biak ina inkhom tura somna asiama thotran ni in Apollinaire chuan Cosmas muturin radio station chu avatloa chuta technician chuan Cosmas chu cholkar chung chuan hospitala na athok thin ti alo hrila ti chuan Apollinaire chuan hospital lam apana chuta chuan Cosmas chu avatonga an pahni chuan sabat nia in khomna in murem antidona chuta chin chu Apollinaire chuan sabat nia in khom apel ngai talo ani hun engemuti hnuah chuan baptisma changin Adventist Gauthran member alonita a tunai hian ani chu kumsomnga pariat mi ni in pathian mi tele middle dangte nena pathian biakna nei ho chu nuam atihle a ani chuan midangte hi chuan enga ma min ngai lo laya middle te ngai saktu kan tong hlau mai hi aro pui ka tihle ani ti in a soi Flora kumsom thum pahni ani in Luna anei trana ama in amit lama harsatna anei ngai lo ma se thlathum chung lekin amit chu adel ta mia mai si ani Flora chuan endong atuar ti ain ria a khohar daka inatomin radio angai thlathina chutianga chuan ti ziak ani it is written ti chu angai thlafu ta hlau maya Christmas program le thu soi chuan a hip ta hle mai ani Flora hian isua kha mishing pui thiam tranpui angai huna pianga ama tranpui thei ngal tur angin angai ruat thina ma se ti ziak ani ti program angai thlaka tang chuan isua chu nun thlak danglam tu ani ti alo hreta a Adventist Gauthran chuan middle te po an ngai sak thahle ti te a hriatin sabat ni chuan a inkhom veta ani thlate alorala hlimmel pu in anun po alo hlim le tranta a thinlung hlimna thuruk chu midang te hna hril chhon chak na thinlung apua baptisma changin Adventist Gauthran member alo nita ani chuta Flora chuan Gauthran member pakhat ama nei du tu chu atong ta hlau maya chu pa chung te ro chuan in nei chu an do dala ma se ani chuan an hna ke hi middle lo nita ila
nupui nei se min ti angem ti in an zot leta anni chuan chu tiang chuan an ti ang ti in an changa ani chuan chu ti chu flora hi nupuya min nei ti ro u atia anni chu kumsang ni somni pani khan anin nei ta ani tuna hian flora chu kumsomli ani to a middle dang te hne na computer zirtir thina a hlim le lom na ber ero chu isuan mi te mangain tu ma nar ve ngai lo ti hi ani ke chu middle chu kanina in kanun a hlim ema khovela hian mun kanei ve a eng ma tlak cham kanei lo ti in hlim takin a soi thei ani tun quarter 13 sabat tholom then khat mang hian kumsanga zakwa somruk pathuma Swiss missionary in Cameroon rama ti ziak ani it is written ti alaudin to kha ti tharle ani dona kha missionary kha eime ka sendai Cameroon rama rong bol na sul sutu ni in kumsom nga chuang ma rong abol chung khan Kaushan sikul engemaw zat adin boka tun quarter 13 sabat tholom mang hian Kaushan sikul dang French le English a isua chanchin anzir theina tur trong ni sikul chu hon ani don ani West Africa lama ramthim rong bol na ril ru chok nung le tura phal taka tholom in thodon awangin lom thu kan soilok ani khati zong kha tun tuma rong bol na chanchin kan ngai thlak thei chu ani